Tobita lehkhabu hi a changtupa Tobita hming chawia phuah a ni a. Juda sakhua leh nunphung mawi tak chu khawchhak lam sakhua leh nunphung te nen a kaikawp a. Hei vang hian Juda ho leh Kristian te pawhin an in an ngaina hle a ni. Tawngtaina te, fakna hla te, finna thu leh thiam taka a thawnthu remkhawm te hian he lehkhabu ziaktu rinna leh sakhaw vawn dan min suangtuah tir thei a ni. He lehkhabu hi kum BC he lehkhabu hi BC kum zabi pahnihna lai vel a ziah ni awm tak a ni. A ziahna hmun erawh hriat a ni lo. Tobita chu Israel mi, sakhaw mi tak leh hausa tak a ni a. BC 721 ah khan Israel hmar ram hmar lam atanga sala mante zingah telin Nineveh khuaah an hruai a. Harsatna leh vanduaina tam tak a tuar a, a tawpah phei chuan a mitte a lo del ta hial a. A vanduaina rapthlak tak avang hian Lalpa hnenah a nunna la turin a dil a. Hetih lai hian ram hla takah ram hla tak Media rama sumdawng tak sumdawng tam tak an lo a lo dah that kha a hre chhuak a. A la turin a fapa Tobia chu a tir a. Heti hetih lai hian Media ramah Media ramah pawh nula vanduai deuh mai Sari an tih chu a awm a. A zawnin pasal pasarih a nei a. Mahse an inneih zan apiangin ramhnuai Asmodeus an Asmodeus an tih chuan a pasal te chu a tihhlum sak zel a. He vanduaina rapthlak tak avang hian Sari pawhin Pathian hnenah thih a lo dil ve mek bawk a. Pathian chuan Tobita leh Sari te dilna chu a ngaithla a. Vantirhkoh Raphael-a chu anmahni zuk tanpui turin a tir ta a ni. He lehkhabu hi John John-a leh Judith-i te lehkhabu ang bawkin sakhaw behchhana mite zirtir tur leh an rilru kaihruai turin thlarau tanpuina a zar a, ngaihnawm taka ziah a ni. A hun lai te a thil thleng pawh a behchhan maithei mahse chu chuan he lehkhabuin a tum chu a ti danglam chuang lo. Chutiang behchhan a lal te leh khawpui hming tarlan te chu he lehkhabu hi a ti ngaihnawmin a ti ngainat awmin a ti ngaihawm hle zawk a ni. Tobita lehkhabu hi chanchin ziahna bu zinga chhiar tel a ni a ni nain finna lehkhabu a ni tho bawk. Hnam thufinga kenga dan chunga rinawm te, vantirhkoh tanpuina hlawk zia te, nu leh pa chunga rinawm te, inneihna thianghlim ropui zia te, mitthi te zah a tul zia te, rethei te hnena thil pek hlut zia te leh tawngtai leh chawhmeh a pawimawh zia te a tarlang a ni. He lehkhabu ah hian a changtupa Tobita chu khawchhak lam mi huaisen Ahikara laichin anga lantir a ni a. Tin, he lehkhabu hi Aramaic tawnga ziah a ni a, kum tam kum za tam tak chu hmuh chhuah lohin a awm a, chuvangin kan innghahna pawh Greek tawnga lehlinna bu te an ni. Kum sangkhat zakua sawmnga panga khan Aramaic tawng leh Hebrai tawnga an ziahna bu tlemte chu kum ram puk palina ah hmuh a ni a. Heng te hi Greek tawnga lehlinna bu ami nena inmil hle. He lehkhabu hi chumi atanga lehlin chu a ni. Tobita ziah khatna, bung khatna. He lehkhabu hian Naphtali hnama Esiela chhungkaw inthlah chhawng ami Raphaela fapa Gabaela, Gabaela fapa Aduela, Aduela fapa Hananiela, Hananiela fapa Tobiela, Tobiela fapa Tobita chanchin chu min hrilh a ni. Ani chu Keres, Naphtali ram chhim lam Galili chuan chung Galili chuan chung Aser ram chak thlang lam Phogor hmar lama Tisbe khua atanga Assyria lal Shalman Shalmaneser-a lal laia sala an man a ni. Kei, Tobita hian ka dam chhung hun zawng zawng khan dikna leh felna kawng ka zawh thin a. Ka unaute leh ka ram mite ka ruala Assuria rama Nineveh-a kalte chungah chuan hmangaih thil pek tam tak ka hlan a. Ka tleirawl laia keima ram ngei Israel rama ka awm laiin ka thlahtu te Naphtali hnam pumpui chuan Davida in Jerusalem chu an chhuahsan a. He khawpui hi Israel hnam pumpui awmna khua zawng zawng thlan chhuah a ni a, Israel hnam zawng zawng ten inthawina an hlanna tur, chhuan zawng zawng te tana kumkhua a Pathian chenna tur temple sak leh Hlan thianghlima awmna hmun tura hlan chu thlan chu a ni. Ka leichin zawng zawngte leh kan thlahtu Naphtali chhungkaw pumpui chuan Dan leh Galili tlangram pumpuiah te chuan Israel lal Jeroboama bawng no lim siam hnenah inthawina an hlan zawk thin. Nimahsela, keimah chauh chu Israel zawng zawngte tan chatuan thupekin a nemngheh angin Jerusalem-ah ka kal ka kal vang vang thin a. Ka thlai rah hmasa ka thlai rah hmasa te, ka ranrual piang hmasa te, ka ranrual sawma pakhat te leh sahmul meh thlak hmasak te kengin Jerusalem-ah chuan hmanhmawh takin ka kal thin a. Hengte hi maichama Arona fa puithiamte hnenah ka pe a, chutiang bawkin ka buh te, uain te, olive hriak te, theibuhfai te, theipui te, theipui te leh thei dang zawng zawng te pawh sawma pakhat chu Jerusalem rawngbawltute Levia fate hnenah ka pe thin. Kum ruk chhung chu sawma pahnihna pawisa ka kawl thin a, chumi keng chung chuan Jerusalem-ah kalin ka sem bawk thin. Sawma pathumna chu fahrah te, hmeithai te leh Israel saphun thar te hnenah ka pe a, Mosia danin a phut ang leh ka pa Tobiel-a nu Deborah-in min zirtir angin kum thum danah hei hi ka ti thin. Heng hi ka pain fahrah a min thihsan tawh avanga ti thin ka ni. Ka lo puitlin chuan ka leichin te zinga mi hmeichhe pakhat nupuiah ka nei a, fapa ka nei a, A hmingah Tobia ka sa a. Asuria rama sala min hruai bo hnua Nineveh khuaa ka kal chuan, ka lei chinte leh ka ka chipuite chuan chuta Jentail mite ei ang chu an ei ve ta mai a. Kei erawh chuan Jentail-te chaw chu ka ei ve duh tlat lo. Ka thinlung zawng zawnga Pathian ka ngaihsak avangin Chungnung bera chuan min duhsak a, Shalmaneser-a mit hmuhah dinhmun tha min dintir a, ka mamawh leisaktu-ah a mamawh leisaktu-ah ka awm ta a. A dam chhung chuan thil leisak turin Media-ah ka kal thin a. Media rama ka awm lai chuan tangkawraw ip talent sawmhu Gabriel unaupa Gabriel-a hnenah a lo kawl turin ka dah a. Nimahsela, Salmesneran a thih hnuah a fapa Senakeriban a aiawh tak chinah chuan Media panna kawngpui chu a ralmuan loh avangin ka zin thei ta lo a. Salmanesara hun lai khan ka chipui leh ka unaute chungah hmangaih thil tih tam tak ka lo ti tawh a. Rilṭamte chu chaw ka pe a, Saruak te chu ka ka sin lai ka pe thin a, Nineveh kulh pawn lamah kan hnam zinga mi kan hnam zinga mi ruang paih chhuah ka hmuh apiang chu ka phum bawk thin. Lalsena Kiraban Pathian a sawi chhiat avang khan avanga van Lalpan ro a rel sak laia Juda a tlanchhiat san lai a a thah te pawh chu ka phum zel a. A thinrim chuan Israel mi tam tak a that si a, nimahsela kei chuan a rukin an ruang te chu laiin ka phum thin a. Chuvang chuan Sennacherib-a'n a zawn pawhin a hmu ngai lo a ni. Ninevi mi pakhat in lal hnenah chuan a mithla a mithah te ruang ka phum thin ka phum thin tih a hrilh a, kei chu ka biru ta a. Nimahsela lal chuan ka chanchin a hria tih leh thah turin min zawng mek a ni tih ka hriat chuan ka hlau va, ka tlan bo ta a. Ka sum zawng zawng chu mi ram mi ram sak a, lal sum inah an dah a, ka nupui Ani leh a ka fapa Tobia tih mai loh chu engmah chan ka nei ta lo va. Nimahsela chumi hnu ni 40 pawh a ral hmain Senakeriba chu a fapate pahnih chuan an that a. Ararat tlangah an ral tlan a, a fapa Esardona chu a aia a lal ta a. Ka unaupa Hanael fapa Ahikara chu a ram chhung zawng zawng, a ram chhung sum zawng zawng enkawltu atan a ruat a, ram chhung thuneitu ber a ni. Ahikaran min ngensak a, Nineveh-ah ka kir leh ta a. Esarhadonan a ruat angin Ahikara chu Assuria lal Senakeriba hnuaiah neuhlantu leh a hmingemna zungbun kawltu leh a ram puma tangka lam inrelbawlna chunga thuneitu a lo ni ta a, amah chu ka tupa ka lei chin hnai a ni.